Aw hello, vawiin hi Sanghnih leh 25 August ni 28 a ni a, MNN chhungkua ten kan lo lawm leh vek chauh a, vawiin hianin ka pangpar neih ang chhun chhun ka lo ti lang ang aw, in ngaihawm em mai a. In lo dang dam tlang em? Tunah hian zing dar sarih bawr vel a ni a, hei ka geranium par lai hi Little England a ni. Mawi em em mai hei, rose ang hian a awm a nih chu maw hei, mawi lutuk a umm. Chuan heti laiah hian lovely uaira kuh mum, jerai chu ka lo ti lang vak lo ang aw umm. Hei ka neih par lai ho hei Leona Galaxy a ni a tah hian black rose a lo par bawk aw hei e khai vih turin ka tih vangin maw ka ti tawi a an chawr hlawrh hlawrh hlawm a nih chu aw hei phei hi chu a chawr nasa ngang mai hei ehh. Mexican Ruby Rose kan tih ang chi kha a ni a maw? Hei hi ivy a ni a, orange a nia, mawi em em mai a ni aw. Chuanin hei black rose te pawh a lo kum awm, heng te pawh hi vih tura ka tih nih vangin an tha hlawrh hlawrh an lo chawr tan tawh a nih chu aw hei. Kan chhan chhuah ve hlawm te nih hi Pathian zarah maw hei hi Geranium Leona Galaxy a ni a hei a par hlawrh hlawrh reng mai a maw par nasa lutuk a mahse ka paih vek tep tawh a ni hei hi tulpan tulip kha a ni a aw chuan helaiah hianin. Tulip orange lo chawr te kha hei a lo chawr lian ve tawh a nih chu aw. Chuan tah hian blue wonder ka sih kha a lo tawi leh tawh a nih chu hei an lo chawr nasa lutuk a maw. Chuanin Jira reng reng hi a kung a rawn duk tawh chuan ih a duk lo laia cut cut khalh a maw balu a vih vih khalh vih daih mai tur a nih chu aw a tawih tawh chuan umm a rawn duk tawh chuanin a nung tawh dawn lo tihna a nih chu aw ih keini kei pawn ka ti thi ve nual a mahse ka ngah hrim hrim a maw chuvang chuanin an thih pawn rilru tih nat lo tur aw mihring te pawh an thi an thi lawm tumah kumhlun tur kan awm lo nih chu. Hei hi eh eng nge kha Emmanuel kha a ni a an tla tan tawh a nih hi hei aw hei a kung nakin lawka ka vih leh tur a nia maw hei kan sik anga rawn tawi anga kan vit leh ang aw kung hi tha khawp mai a sik daih ang ti par miah lo ila maw. Chhan chu kan sih tawi loh chuanin eng nge an lo chawr no thei dawn lo a nih chu hei helaiah hian kan sik ang aw hei hei a zik te reuh te hi ka paih thin nih chu hei ti hian umm helai ka rose hi van mawi hlawrh hlawrh ta teh a sen lar mawi tawp a chuan oi hei chu par lo chuai tawh a ni ka rose hi chuan hei pink rose a nih chu. Varanda kan ih awmna varanda zim te hian a dai nuam lutuk tah hian ih ka chhan ve ka chhan chhuak ve hram dawn ni hi helai hian ka fiddles phun hi maw an ngeih lutuk a ka dan hi zung an rawn eh zung ka ti zik an rawn chhuah tup tup mai nih chu mak lutuk hei pathum inphun kha a ni a hei zik an rawn chhuah a hei pawh hi chhuah a hei pawh umm. He ti laiah pawh hi zik an rawn chhuah leh tan a nih chu aw hei hei pawh hi hei zik an rawn chhuah eee phei an van duhawm tak em ti rawh u hei fiddles pathum vih hun pawlh kha nia maw mawi em em mai hei hi hei ka hru fai lo zawk zawk a hru fai phei chuan mawi zual a nih chu chuan hetlaiah hian a klonima i ti lang chiang lova intia hi kan ti lang chiang ang aw hei hi. A kungpui ni pathum a chawr chho a zik an rawn chhuah tup tup mai hei Aglonema a tial rang a ni mawi em em mai hei zik tlai pawn a zik a chhuah a hei a hnuai a pathum hian zik an rawn chhuah reng mai ni ka dahna te hi a ngeih a nih ka ring a maw hei hi. Viva Rosita ka phun nun kha an nia maw hei. Chuanin hei phei chu zik ka sik hei lo tawi ve nual mai. Pathian zarah rawn tha tur ang a hei hi chu dazi niin ka hria a maw umm dazi tih ka ziak kuau a nih hi aw chuan hei hi Rosalinda par mawi deuh kha a nih hi aw Rosalinda par mawi deuh hei ka sik tawi a a rawn chawr leh sep sep tawh a nih chu an lawmawm thei tiraw u. Hei pawh hi dazi nih hi hi va tha ve hei dazi rose par anga buk deuh kha aw ka vih nun a nih hi a inlo lian tan tawh dawn nih hi umm an van duh awm hlawm em hei hi eng nge hei chu rosita an te sep sep mahse en ro khu a rawn chawr dawn tan a nih chu aw umm helai pawh hian hei tihian a zik hi ka sik vek zel a maw hei black rose kha a ni a. Ta hi ka rose te chi mahse lo lian reuh lutuk hei a chhawngin a awm a maw ruah sur a ruah in a nan a hei far tluk tluk mai e khai ka rose pawn lo par nasa tawh anih hi hei ka pink princess pawh hei pot khatah pathum an lo to anih hi hei an rang tha em em mai lehnghal hei hi a rang nalh. Tawp ka pink princess hi maw rang nalh lutuk hei pot khat a pathum to ni hei pot tha ah ka dah a ka pot pawh hi zariat man a ni hrim hrim a maw hei hi pink princess hi a mawi lutuk mahse hei ruah ka do tir a ni ngei a nih hi hei tah hian geranium te reuh te te hei ka ri pot hlim ho an rawn chawr tep tep mai heng ho hi maw. Hei ka nei nual a, an nghahhlelh awm ve khawp ang. An len tawh hnu ringawt hi ti lang lo ila an tet lai te pawh hi han ti lang ve hrim hrim ila maw. An chawr sep sep hi mi ti hlim ve a, hei heng te hi maw. E khai geranium chu khai ka lo Pathian zarah ka lo chhan chhuak ve nual dawn nih hi. Te reuh te te in hei ka phun teuh mai a maw. Eee khai lo dam vat vat sengin dam han ti han lian vat vat seng maw an nghah hlelh awm a nih chu a season a lo thleng chho tan tawh a hei heng te black rose a ni te neuh neuh a nia nghah hlelh awm ve thlawt a ni umm eee khai hei an te lutuk a hei tihianin. An lo chawr ve sep sep ang a maw hei an then chu an kuh mum a tiang hian ka nei chhe ve fer fur lutuk a chhe lai te chu maw sel lo lian ve vat vat dawn a maw heti lamah hianin petunia hei hei pot hi ka ti bal lutuk hei petunia hei ti hian a khaina awm thlap petunia hi chi hrang hrang ka nei bawk a. Hei a var te maw a blue te hei a blue mawi lutuk a hei in hmu mai em ti hian a khaina nen ka nei thlap a nih chu hei ti hian ehh a van mawi tak ka pe ta nia hi maw hei a khaina nen a ni thlap a chuanin ka thil sawi duh chu ahh. Kar leh thawh tanah kan inthiar lut dawn ka tih kha September ni hnih atangin fair kan tan leh dawn aw 2025 September ni hnih atangin fair kan tan leh ang. Hei ka englo hi kan thian pah anga maw sawi pah khan a remchang chuan fair kha August aw September ni hnih atangin inrinni thlengin ni hnih. Thawh leh ni lai ni thum, ni lai thawh tan ni li, zir tawp ni ni nga, inrin ni ni ruk thleng a nih chu ni hnih atangin ni ruk thleng khan fair kan nei dawn aw tah chuanin ka subscriber te viewer te lo kal vek turin ka sawm chauh a, chi hrang hrang kan keng leh dawn a ni hei neih ang chhun chhun maw ih. Petunia hi maw ti hian hei a khaina awmin kan ti ta hei hi a var rawng a nia maw chuan hei hi a eh eng nge a pawl mawi em em mai a tun angah petunia keimah bakin tiah ang a par mawi hi ka nei lo aw in lo hre dawn nia. Umm a awm ve nual a nih chu hei a hanging chi te pawn a siam theih a hanging lo pawn a hun tawp theih tho a nih chu aw chuanin a rawng te pawh hi rawng chi thlak hei hi pot ah heng heng hi pot dumah ka dam a sa intiat vek a nih chu tiang pot var hi ka nei daih lo a ka la la leh tho vang aw pot varah hian. Chuan hei hi a sen rawng a ni a kan ti lang zel ang aw. Aw vawiinniah hian damlo te lo dam vawng vawng ula harsatna tawk te in awm em? Tun hunah hian Pathian thlarau thianghlim in a awmpui vek chauh a kei. Kumkhua in in hnenah ka awm zel ang maw? Khawvel tawp thleng pawhin titu kan Pathian khan min awmpui a, tun hunah hian Lalpa duh loh zawng a nung lo a, Lalpa duh zawng a nung thei turin min pui la tih a Pathian hnena kan tawngtai fo te pawh hi pawimawh a ni tih te kha kan sawi tel duh a, aah. Fair hi in van nei zing ve te pawh in ti mai thei amaherawh chu fair chu fair nge nge ni awmzia chu a hmunah khan fair ah city park ah in lo kal a in duh zawng in han en ngei a a zung kaih tha ngei a eng nge a him ngei te in han lei a a hlu ni chuvang chuan fair ah ngei hian lo kal ula in duh zawng te lo thlang in in lo lei chur chur dawn nia umm. Chuan kan sawi leh anga geranium bikah khanin eng lei nge i hman tih hi zawhna awm reng a nih loh pawn hei a kuang a duk a engtin nge a chhan chhuah dan a awm em te in tih a kuang a duk tawh chuan ih a nung thei tawh lo a ni chhan chhuah thei tawh lo a duk loh laiah khan kan cut hmak ang a balu ah kan vit hmak dawn nia aw kan sawi tel duh nih chu. Chuan daisy lampang pawh ka keng nual dawn a maw daisy hi daisy hi rawng chi engzah nge hei par buk hlawrh hlawrh ang chi te an ni a hei khua a rawn duai a rawn eng nge ih ni sat vawl loh chuan a khawng fur lo nih chu ni hi an mamawh a pangpar chuan maw hei hi hei ka ken tur ho an ni ta a maw chuan. Hei a var te hi petal a mawi em em mai a, a season a la ni lutuk lo mahse an rawn par ve si a, a par paih daih kha ui awm sia maw, hei peach colour te hi mawi em em mai a hei hi aw, chuan fair ah khan mi zawng zawng lo kal turin ka sawm cheu nih chu aw. Petunia hi ih petunia hi ka keng teuh dawn a, ui panga lo awm a nih hi hei heta hi panga in a lo bei a nih hi in hmu em hei mak ve in hmu em hei pangang hi vai ve reng an ngai a hei hi maw pangang umm te ka tih ang rawh aw. Pangang hi a ek te lo awm a nih hi umm hei. Petunia a rawng pawl hlarh hlarh hei kuh mum nasa lutuk a maw hei hei hi ah mahnia kan veng nu in. I va ti par hma ve Christmas ah chuanin a chuai leh hman awm sia tia chuai dawn lo a chhan chu a par chu la piang kan paih ang hei ti hian rawn trawi hei a zik ah te tian anmahni hian an rawn trawi duh lutuk a petunia hi chu maw trawi duh lutuk a chuvang chuanin a chul dawn lo a chul a hnekin a buk zual tulh tulh dawn a ni tih te kha kan sawi tel duh a hei hi aw hei. Mawi em em mai a hei a par blue a blue hi pangpar ah hi chuan ka mawi tih chi nia maw a blue te a white te aw tihian ka nghat ang e chuan ih hei a white. Van mawi em hei in hmu em petunia hi mawi a nia aw chuan englo hi maw umm kan ti lang lawk anga inhriat tur chu ih hei daisy hi maw. Helai vel hi then ve reng a ngai nih chu hi. Then ve reng a chuanin a khat tawk a N_P_K tui a leih thin tur a ni chuan insecticide a kah thin an an ngai nih chu pangpar chu sawi ang khan ven hei tih dam aiin inven awlsam zawk tih ang deuh khan an hrisel that theih reng na tur khan kan ven ngun a pawimawh nih chu aw ih hei an mahni bal tawih ten a bawm na hi fai deuhin kan thian thin ang hei par buk nalh em em mai hei a pink par a buk chi aw hei ih pangang pangang a lo awm leh ta. Kan thian zel anga hei heng te hi maw then a ngai lutuk a hei kan thian fai anga fai takin maw chuanin an lo hrisel dawn a ni tin khawih renga anmahni hi han chul mam ve reng an ngai nih chu kan chul mam ve reng khanin. An mahni khan hei eng nge nuam an ti ve kut lum hi an ngei a nih chu maw hei an ṭam chin te pawh hun ṭan chho dawn a an ṭam kan chin te pawh hian kan suat a kut lum maw a bul vel a kan han tihfai ṭhin te hian an ṭha duh em em a khatiang ang chiah khan pangpar te kan enkawl ngun hi a pawimawh a nih chu kei hi ka indaih lo khawp mai a maw ih ka tifai ngun hlei thei lo zawk a hei hian mawi deuhin umm. Heng te hi ti hian a awm a inhmu mai em ti khan kha kha kan thian ang fai deuhin kan thian ang a hnim te kan pawt ang aw chuanin he khai then a hau tak ve reuh dawn nih hi umm heng ho hi fair ah hei naktuk lawkah hian. Manipur ah pawh a par lai hi ka thawn dawn a nih chu aw ih duh in awm chuan min lo order leh ang a ih a hma a lo ti thi tawh ho te pawh kha a pawi hi ka tihpui lutuk chu a chhan chu hei kei pawi ka ti thi teuh a ni mahse an thih pawn hei ka hrat hrim hrim a maw enkawl vel hi ih eng nge a dam chhun chhun ah hian ka lawm a a thi ah hian ka rilru ka pe ngai lo nih chu a thi ah chu va va ui viau mai la awmzia awm chuang si lo chuvang chuan awih sorry a nunga te kha tha tak hian ka enkawl a eng hi enge an mamawh tih hianin ka buaipui thin a ni chu chuvang chuan an thih tawh chuan a thi ah khan buai lo ila maw. Chuan heng te hi maw hei te hi ti hian a shape a awm ta a ni nakinah chuan tian ih bar thla chuan tian ka cut vek ang a maw ka cut vek ang a ka fit leh ang tih hei ka cut rual vek ang a tawi nalh deuhin a lo awm dawn nih chu aw engti mawi dawn lutuk ih daisy phuna hun chho tan dawn a bar thla ah hian maw tam tawk kha. Kan nei anga Mizoram Aizawl leh chhehvel kan in bul vel hi Daisy hi tlawm sia maw Daisy hian kan ti vul vek ang par chuai anga maw nuam dawn lutuk a nih chu umm hei then peih a ngai nih chu thian hianin a then neuh neuh hi chu a nuam a then melh melh hi mahse engin hun hi inpek a ngai nih chu pangpar mawi pangpar hrisel tha tak nei tur chuanin. Anmahnia kan zawng zawng hi kan pek a ngai chutiang chiah chuan hei Pathian thuah tukin zingah dar thum leh chanve ah ka tho va Bible ka chhiarna ka rilru awm chu umm eng nge vanah vana kan rilru vana rokhawl chungchang kha ka chhiar a nih chu chutah chuan kan rilru awmna kan ro awmna apianga kan rilru awm tur zia te maw ih. Eng nge Petara hnena eh Lalisua thusawi kha khang te kha ka chhiar a, chanchin tha luk a ziak bung 12 chang 40 chho vel thu kha ka chhiar a, a hlimawm em em mai a zing dar ih li leh chanve dar nga dawnah tlang nuam atangin thak thing veng hnuai lamah kan hel a, veng hnuai kawng lamah thak thingah thingpui kan han in thin a. Chuan kan lo haw leh dam veng chho ah tlang lamah view lamah maw kan kal kual a tichuan zing tawngtai inkhawm Tun kar chu pelh miah loin kan la kal nih chu ka thiannu nen a nuam tawp zing thawh hma te hi maw a nuam a ih rilru te hi a hrisel a nileng a rilru hrisel lo a awm ai chuan zing tawngtai inkhawm ah hian han inhlan hmak mai ila maw ah Pathian hian min awmpui ka ti mai a eng nge mihring kan nia kan ngaihtuahna te. Hei harsatna hrang hrang te kan lo nei a, kan ngaihtuahna te sual hian mi hi luh khung a maw ni lo pui pui te kan ngaihtuah thin a, mahse zing karah Pathian hnenah inhlan hmak mai ila ih a nuam a, a hriselin a hlim awm a nih chu aw. Khang te kha kan sawi tel duh a, ih Pathianin hriselna min pe a, hun tha tak min pek lai hianin ih a hma hnenah te kan inhlan a, kan biak fo te hi pawimawh a ni maw? Bible chang kan chhiar a, Bible chang chhiar hianin ih Pathian thu keimahnia Pathian nena kan inbiakna hi chu hran pahin tawngtaina a biakin min rawn be ta se kan rap zawk dawn sin maw? Chu ai chuan Bible chang te kan chhiar anga a thu atangin Pathian hian min be thin a, kan tawngtai tawngtai na a keinin Pathian kan bia a, lawm thu te kan sawi thin a ni maw? Chu chu kan vawiin niah hian kan sawi tel duh a, Pathian thatna te, Pathian ngilneihna te, min hmangaihna te nasa taka kan ngaihtuah a, kan chhut neuh neuh hi a pawimawh hle in ka hria a, ih engvangin nge khawvelah hian kan la dam, engti turin nge kan la dam? Harsatna hrang hrang te pawh kan tawk thin. Rilru a chang hi chuan rilru a ngaihtuah lo pui pui te hi a lo lut thin a, a hrehawm ve thin a ni. Marawh chu Pathian nung neitu, hla siamtuin Lalpa neitu danglamna chu engkima lungawina hi ni a ti a. Eng pawh lo thlenin Lalpa neitu kan nih chuan lungawi zel kha kan chin hi a pawimawh hle in ka hria a. Dam loh mang anna te. Hrehawmna te kan tawh chang pawhin Lalpa hnenah ih e hei leh chen damna min pe a, ka dam loh atang hian malsawmna dam hlut zia ka lo hria a ni tih te kha Pathian hnenah te lawmthu kan sawi fo te hi a van lo pawimawh tak em tih te kha a pangpar then pahin ka rawn sawi ve duh a nih chu a, hei then tur ka ngah lutuk a hei a fai loh hi chuan maw. Pangpar thi an chul rup mai a an hnah ro te eng nge an hnah hmasa chul tawh te kha kan paih a ngai a ni chutiang chiah chuan hnung lama thil awm te chu ih theihnghilh a hma lama thil awm te banin tiam chin lam ka pan ṭalh ṭalh tirh koh pawl an ti a mahni boruak mai hnek loin mahni ka inhnek a aw ka intichhel a a tih ang deuh khan. Tiang pangpar te hi a hlui maw a hnah hlui te ih hnah thar an lo chawrh theihna tur chuan a hnah hlui te kan paih fo hi a pawimawh a ni tih te kha kan sawi tel duh a ni petunia hian mawi hlawrh hlawrh a nia aaa an va han mawi tak em tih rawh hei a hanging hanging te han khai theih mai te kha a hlu a hlu em a ka tia aw hei chu ka khaina lamah ka lo ti tliak palh a ni umm. Hei hanging a nih chuan in hrethiam mai em tian a mawi em em mai a maw ui ui tih tur a van tam em aw tiraw ui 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 hei heng te hi hmu mai em a sawp rawp lutuk a hei a in an loh zia chu a hnah tih fai leh fai lo in mawi hleih zia chu maw hei in hrethiam mai em ti hian hei tih fai lo a nia. Tihfai chu a fresh hei tian a ni sar mai ta a ni tihfai chu maw hei tian chuvang chuan Lalisua thisen a thianghlim taka kan insil fai a ngai nih chu khawpui thianghlim a lut tur chuan kan insil fai hei pangpar kan tihfai ang hian kan nun te kan intihfai a kan in enkawl fai te a pawimawh a taksa fai. Piah lamah rilru thianghlim kan put a ngai ni. Rilru hrisel tunlai chu rilru hrisel tih hi ka rilruah hian awm reng mai a. Rilru hrisel kan put hi a pawimawh tia kan han tih hian hei a fai hianin anmahni pawn an lo ngeih em em mai a maw ti hian ka cho phut anga hei hi hei hi maw ka cho phut anga chuan lei tha nakinah kan pe ang hei. Tihian tihian kan cho phut ang tihian kan cho phut anga Ih enge NPK tui kan lei ang aw tihian ih daisy hi ka ngah em em a ni minah khanin pi buki khan min lo dawr a kulikawn ami pawh khan pawt riat ngawt min dawr a pi buki chungah khan lawmthu ka sawi a hei min dawr ve ziah a pi buki pawh hian maw mi fel tak tak nu fel tak tak hi an tam a tian kan eizawnna tih hria a min khawngaih min lo dawr lawp lawp. Fair-ah te in lo kal a pi mawi te eng nge ka dawr ve ang che te in lo ti a ahh thiante nen kan thu a pawl angin kan thu a hei ka thian kan thian te ho te in lo dawr a pangpar zuar association min lo dawr thin tu te zawng zawng inchungah khan lawmthu kan sawi min lo dawr leh tur a lo kal vek tur pawn ka sawm leh cheu a nih chu aw city park ah khan. Seat te kan han pawt anga ka seat awmna kha ka rawn sawi leh anga maw eh kan inkawm lawp lawp leh anga eng eng emaw te sawi tur te hi a awm ve thin a nih chu tin leina nei lo maw pangpar ah leina nei lo tih lem ah ngaina lem lo pawn ih in nun kha rawn ti thaw veng rawh u city park ah kar leh ah maw Pangpar lei kher lei kher kher ngai lo rawn melh ula, rawn thlir ula hei lusun rilru hah thaw i pik tan phei chuan pangpar par mawi hnah mawi tak tak han hmuh te mipui zinga han awm tam te hianin eh rilru hi a la a la thaw veng ve anih chu maw chuvang chuan city park ah kan pangpar zawrh te in lo thlir theuh ang a tin pot tlawm tak takin lei tha chi hrang hrang te pawh kha kei pawh khan lei tha. Ka soil mix khi in min zawh ziah avang khan zaman te te pack hian ka keng ve ngem aw tih ka ngaihtuah a ni. Ka in ngaihtuah a ka pack hman chuan ken hram te ka tum ang a. Ih lei tha te maw stick te maw chi hrang hrang N_P_K te pangpar enkawlna chi hrang hrang pot tih vel te kha kan zuar dawn a ni maw. Tah chuan ih in lo kal vek ang a. City park ah khan leina nei lo pawh in lo kal ang in lo en ang in lo fang ang aw pangpar tunge nei nalh ber te in rawn ti nga ti rawh u in lo kal vek ang a chutiang chuanin ih ka sawm chu anih chu a ka tih lan reng chuan ka video hi sei dawn lutuk daisy eng te pawh a awm a chuan hei hi asiatic plants. Hei tlem a zawng ka nei tel bawk dawn aw mahse ka keng duh ngei maw ka hre lo va hei hi asiatic jasmine kan tih ang maw creepers te kan tia hei no sen no hlawrh hlawrh ang chi maw heng te pawh hi kan keng ang a an lo kal theuh dawn nia aw pangpar zawrhna lamah city park ah khan mi zawng zawng lo kal turin ka sawm chauh a ka plants ho a dang chu ka ti lang rih lo mai ang a umm aw. Isua thinlung te pawh i rawn ti lang leh reng reng ang tiraw tunlai chu Isua thinlung hi a mawi lutuk a ka rilru luah khat ve reng a maw kan rawn ti lang ve reng reng nih chu hei an hei derh ken pawh a rawn par dawn a ni mawi deuhin a rawn par dawn a hei an no hlawrh hlawrh khawp mai ka derh ken pawh maw hei kung khat hi hei a zik ka sik a ti hian. Tawi deuh a tih par ka duh anih chu derhken hi maw a mawi ka ti a derhken hi vai ho phei chuanin an pathian biak nan hian derhken hi marigold an tia ih an hmang thinin ka hria ka chiang chiah lo aw hei hi a par hunah kan rawn ti lang leh ang aw hei asiatic jasmine a mawnga ar ek ka dah kha aw. Hei hi ih an an no nalh hlawrh hlawrh khawp mai helai Isua thinlung te hi fan mawi tak ti rawh u hian Isua thinlung hei rawn par tum a par hi kei chu ka duh lo a maw hei par hi ka paih zel a nih chu chuan hnah sen mawi em em ho te pawh a awm a. Heta hi ka Isua thinlung ho an lo mawi hle mai hei tia a huho an awm phei chuan a mawi zualin ka hria hei a van mawi tak hei rawng chi hrang hrang a ni a maw hei phei chu hei nisa a awm a mawi em em mai ruah a do bawk a nisa a awm bawk a eee khai an mawi hlawm lutuk hei umm ta hi hei hei hi a la te deuh a maw. Te reuh te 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 pawh an awm a hei ehh a chhuak thar tricolour te pawh hi hei an mawi hlawm dawn lutuk hei pui umm hei ka saron hnim a tam lutuk kan pawt ange aw. Hnimin a lo bawh ve tlat mai. Hun hi e ka nei thlawt lo ve bawk a maw hnim pawt tur pawh hian hei tihian an lo chawr no hlawrh hlawrh a ka saron pawh hi maw chawr no hlawrh hlawrh mai a ni umm ekhai. Hei Asiatic Jasmine no hlawrh hlawrh mai hei umm scooty ah khi lei duh in awm tak in ti lang leng aw i scooty hei zik an rawn chhuah tawh a inchung mai mai sangha bawm ah pawh hian maw veranda vel te hian han zam tir ila maw an lo rah a eh sung an tam lutuk tawh an lo rah a mi hian ti hlim a nia hlimna hi a pawimawh a maw sumdawnna lam pawh hi ni lo thlai rah te kan han hmuh te hian kan nun hi a ti hlim em em mai a chuvang chuan i scooty kei pawh hi ka ti rah thin a tun tum chu ka green house a chhiat avangin ah i scoot ka tih zamna green house lam ni loin ka zar ka zar maw. A a structure ah khan ka zam tir kha tah khan a chhiat rih avangin ka zam tirna ka nei rih lo va ka ui tak tak a ni. Hei he thil te hi van lo nalh tawh reuh ve a hei white princess a nia hei hi mawi lutuk a hei te pawh hi maw ti reuh te a ka phun kha nia lo lian tawh a ni hei pawh hi chuan helai mi hi palm maw palm ho an ni a ekhai hei ih peace lily te pawh a lo nung tha hlawrh hlawrh tawh a nih hi umm chuan hei Petania hi pot hrang hrang ah ka dah maw hei tia ang pot a ka dah phei chu lian tawh lutuk a hei hi actual pic a nih hi aw hei hi 2025 August ni 28 nia thla ka lak a nih hi aw in lo hre lo ang e engtik ni ami nge te kha in lo ti leh ange aw. Chuan vawiin niah hian kan video kan ti tawp ang aw duh kan duh tawk tawh ang a tih tur ka la ngah sia maw hna hi ka la ngah si a hei then tur neuh neuh ka ngah anih chu ih eng nge hna ka ngah lutuk avangin ka video ka ti tawp rih ang a umm vawiin nia min lo view tu te in za vaiin. Lalisua Krista hmingin lo dam vawng vawng ula mal ka sawm chauh a, ih kan inhmuh video leh ah kan inhmu leh theuh dawn nia in zavaiin ni hman nuam vek ule aw.